Iyang nen anin mural chuan in thlahlel zetin anin kwa vongvonga iyang chuan inguo inthuam dan chu a faksak bawk inguo poin anin mulai khan thlasik ani awanga chutiang thuam hnu halo chu ani ti soin a inthuam dan chu a inhmem azot non le ngat boka ngoi renga in matun an thut lai chuan inguo chuan mission daya an thu chu asoya iyangan a hmuya fo hnu chuan a thil pek tur hre chhuakin iyang poin a birthday present tur a bua sai sak ve bawk mase inguo chuan pek masak chu a chu tata iyang chuan a thil pek dona hun chuan t-shirt var ani a inguo chuan a lei chana soi fia ngal bawk iyangan bom lian vak lo a pek chu thinge bengbe ni yang ati chuan ani lo ve ve ati wangin a hong zuya a rin lo lutuk credit card lo ni iyang chuan a lo mandon te ho ada na card ani a inguo chuan a du hun huna a man theina na pe ani inguo chuan la sheviau ma se iyangan ati lui meaw wangin a hnial to lo bawk inguo chuan I chaw lutukang ti in khumlama chuan a muchol tira iyangan a pokai ve nga lawang chuan an muduna midang mamolo zeta anom lai chuan iyang phone lo ri in an ei tur cha alo thlenga inguo chuan a che tha phal lovin atlan chuak wat iyang amuthi hlanin inguo chuan aban na bel tur plaster a lei saka dim tak bel sak tum ma se iyang chu lo harin a in siam rem ve nga la inguo chuan plaster in omza nei ve zia te le nakina ala thon tur thu te chu a soi siam siama iyang chuan inguo ti ti chu ngoi rengin alo ngai thlave bawk inguo in open competition na ne na achan alom pui thu shil chuan inguo chuan thil ka hmuang che ti in a phone na ban zuya a account na balance te chu hlimze chuan hmutira iyangan sumlama boina atok ani chuan inglai puwa a man thei reng thu chu a shil iyang chan te hne na changin asum do na lama boina ato chin le an poisa apuk chin a sha ve vek to wanga soya ni bok iyang chuan a korlum a in me thu shilin thudanga chuan a pakai da ya ka ngai to hian ka eng hi nge min duang ka shelo khang hun lai khan ka chong kam thiam wang chu ani don lo phota ka ei tur level chawang kha ani ka ring si lawa ati zui nuan no a inguo chuan a mel chhatwanga a du thu chu a shil ve bawk a mel chu englai po a mu achak reng thu chu a soitel boka inguo chu anu inron bia in a hodon to em alo zota jawdongan alo shwai don che emni ati na chu a hnial vat bawk iyang chuan jinglam darli ya chuak don ma se inguo thla phot chu a du a hotel kota in thla she taka anom la in jawdong chu a ron langa iyang chu airport thleng an thla tur thu soin inguo itan a chung te alo biak fel sak vek to bawk airport an pan ma in anin airport ma sate te a inguo chuan beef noodles siamin jawdongan a faksak pa chuan siamzia turin ate zuya iyang chuan a siamzia man lawang training lama ril ro pek ve ngai ti in lo chan khal ve bawk jawdonga chongkam iyangan a hlau ngai mi alo le a changlet bulbul zel chu inguo chuan makati thei hle bawk airport a chuan jawdong chuan a zui ve lawa an kalma chuan iyang hne na nangma chau ni lo mi padang rim tu anga viawanya pakhat phei chu a fence ru kolania a in khel en lo nei ngai lo chung ko pa ngai takami ni boka ati a inguo chuan a thu soi te enga ma ngai lo tur chuan a shil ve bawk mei che fel takania rim tu anga chu makati hleinem iyang chuan alo ti ve maya avoi ni na atana anin thale tur chu an she dun hle a inguo chuan let le ngei turin a cha mol mol bok iyang kalyam nu chuan in sum zo lovin a chap tange nge a jawdong bulat hlen chuan alo let le va theinan a ril ru hne nan in tinawin I chap vela ni mo alo ti a inguo chuan chutiang lamani lo ti in poisa a khol cheu huna alo le le dona lom a ti maya
kum khat le achan ve nuwa chuan competition an nei na hmuna changa inguo a horwalin i yang po China lampan ve ani awangin inguo chuan a ngak tlanga linlin nen anin mu chuan linlin chuan World Champion ani zon thei chu lompuina a hlana lin i yang hian lon shake te poisa ba anayem ni ati chuan inguo chuan a she thiam lo hle gema arun le ta changa aloman don nem to zia hi an chu sakna sa china lom ati le a inguo chuan i yangan an rama alet vele a billar room changtlung tak dina tumtho te chu a shilfia a linlin chuan soifia do kherlo tur a shilin a fiam thu mai mai ani thu chu a shil le a inguo chu a thoveng hwai bok diklo taka i yangan ngai chu a hlawani Jan yang ron kalin uwei le a chan te po i yang mak turin an lo kala uwei chuan inguo hne na a chung te bula i yang chanchin a soi to le to lawa zota inguo chuan jawdong thuron anga China a i yang ron let ma chu ze pa chazo ka arin thu chu a soya chu mai ba ka anu le pa te chuan i yang che dan kha an sharinga tuna i yang chu sak tak thleng infor le to ma se athil ti te an thei ngil sak thei lova i yang ming arik na pianga athil ti swal te an soi chuak zel ati boka Mr. Hewang nilo se chu tharuk nilovin kum khat chung suspend ani anga tia an soi lai ka shefu a chumia wang chuan a hun lai khan kanu le Mr. He te anin nyal boy pha bokalom ati chuan chu kher kher chu uwei chuan ala shat mi alo wang chuan makati hle i yang chu aman shemi alo po ni se an chong kama changa amingai na zong ani lo sia a sha thei thu te chu a shila i yang lo thlen hun don to chuan an ngak chap inguo nen anin mu chuan midang ngai ven lovin anin kwa vong vonga i upat nu hian I chelo zo ka ni hi i yang ana ti chuan anuya za hle in me lo lutu khoe changa I shat nge ti ya zo chuan soitu rangai to wangwang nuwa a shat chwa om chun ani thu a soi chuan an noi chu a za don hle Jian yang chuan in patnia mule in ngai chu in ne omdun hle mai alo ti fiam thu a airport an chwa san tur chu inguo chuan an ti min chuan shan na turan nei ti shilin I yangan atha masale a garage jawdong an mu chuan makan ti hle linlin chu an kianga omve boka jawdongan inguo a shwai tur thu a soi chu inguo chuan engma ngai to lovin ama point min shwai ngai si lova alo ti maya linlina omve wangin jawdong chu angoi kar inguo le I yang po in an she thiam tabok kazen ni te chuan thil thleng ve tur alom linlin na ti chuan jawdong po chuan driver an tir chuan anin nan fu lo pal a lo omwanga ama kalani ti in ain soifia ve bok I yang chuan ati tur sha in inguo chu a shwai shang ngala jawdong kar bula chuan in kwa vong vongin I yang chuan a chung te hne na a chan chin a soi to em azota China a ilo let le ma chu ka soi du ri lova ti in a thutluk na a shil vat lo wangin ngai damadil suya I yang chuan lung oi lo pha na na mang lem lawa naktu ka ka mu thei che angem ati chuan inguo chuan an chung ko howin thlan an tlo don thu le mi an tam don tho chu a shila jawdong lo lana wangin anin thlawat inguo akal ma chuan I yang chuan akuta chel sakle phota phurwak lo chuan anin kalsan le tabok an ho konga inguo le I yang te chu anin text paringa jawdongan linlinin a chanchin a soinga yem a zo chuan a soingai lo thu in a changwat inguo adil chut em awangin jawdong chuan belnu chum thuma nei to ati a chung comment bar tu ma in an la soingai lo wangin inguo chuan makati hle ma se abel nu pathum te chu linlin vek ani thung inguo yin a zo bel lo nan motora khalawanga mi boy to lo tur chuan a shil tadai inguo chuan I yang hne na linlin le jawdong te a report ve nga la I yang chuan a ma a asha to thu in lo changa
uwe ne na in soi dun khan lin ne na in ngai zong kha nangma tura ka nga ya ma se jaudong zo ka lo ni reng sia ati vela chuan I yang chuan jaudong ni lova ama zok ngai to turin ati ve nge ya ingu ero in mi padang a soya alo thik chu anuya za hle thung yang chu a in leina hmuna a thian ten an hruaya ama leini ma se khochin chang she zok a thian te chuan an biak fel sak vek thung a chung restaurant na an man na nu ma nok deuh te chu en kwalin bilar room tur angin ami thla chawa a phur hle to ingu le a chung ten thlan an tlo don chuan kinyan te chung kwa nen an kal tlanga ingu yin an kara lu ve tum chuan anu chuan khap vatin kinyan kara chuang tur chuan a shil in upata ka wanga in kom lo pha tur ani ngai lo ati wang chuan phur vak lo chuan kinyan a kar lama chuan a phei ve a kinyan an I yang lo le chung chang chu makati hle ani ang milar te chanchin sha ta har leinem kinyan chuan ati maya restaurant na an chol ma in ingu chuan kinyan ne na achung te sha ta I yang ming soi lang lo turin ange na I yang chu mi lo tling takani awangin kinyan chuan a chan tur chu a ring thiam lo hle thon thu sei takani nakina kala shilang che ingu chuan ati a ingu yin restaurant alu ve chuan anute inen anin be suya anute kalson hlan chuan me cheno pang pakharon tlan chuan akwa ngal chat chutianga amma angai na ngal chu alom ve hle a anu le pa te omna azo lai chuan I yang ron kala no pang chu aron pom zui bok a u nau pa fanu ani ti shilin anu le pa te thlan tlo akalan ni thu chu asoya chutianga asoita ka chuan ingu chuan in thiam lo hle in min shil lok la chu pangpar ka leive turania alo ti nga la I yang ero in kumdanga ala theidon thawalom alo ti sak mai me cheno pangin an pahnia akwa kop churem changa la in an in chela anu tei local rualin anin thale vat bok ingu chuan a chungte do kana kilpui nuwa po I yang chu angai to renga wangin me cheno pang ati cha chana zota iom pui pe lo thu ka shil ati nu loka ati chan ain soi fi angal bok an om na pia loka I yang le a una pa te chung kwa chu a hmu a ingu chung te chuan engma an soi lo hlau I yang anaw jaudong chuan ingu te chu in me sha tir ve adu thu a soya ma se I yang chuan hun danga tan ti in a khap tlat I yang chuan ingu te omna lampanin ingu inu chu aron bia a ingu inu chuan alom vak lem lo chong kam vin mangero chuan a belem lo thunga I yang an anin mule lom na na nodom puya asom na chu annara chung ko in mukhom lai an ni wangin chutyang ram ngai ven a hun lo thu chu alo soye ingu le jaudong te chu chong ngam si lovin I yang a ril ru tur veng thong tak chuan an lo oma I yang chuan do lui zelin hun cha asam sak china wangin lom thu chu a shil ma se ingu inu chuan ama ni lova an coach ne na lom thu soi zok tur chuan alo shil le ta I yang chuan nodom pui du lo ma se za na lan tirin ama in a in le thawa a chuak zui dai bok jaudong chuan ingu chu I yang ngai ven tur a chuak tur chuan a signala ingu chuan lam sia mai tur chu a shelo I yang chu a unau pa in lo zuin thil akal tlwang vak lovin kalo hmu a jaudongan ati chuan an hun kal to wanga ni thu chawin asoya an do kan lama lo han le tur chuan a shil zui bok ingu chung te chuan I yang a chung chang an soi zuya ingu chuan ti thei anei tlem hle bok bet lo zetin a thu a kinyan anu in kinyan ne na ti tura ati angin ingu I pleta chak ai chu ada saka chuti lai tak chuan I yang chuan alo mu fu a alet le tumna ril ru chu thlak le in pon lama chuan a chuak le ngal I yang chuan restaurant na thok chu bia in chak ai la bang song chu a u te ne na an do kan lama da vek tur chuan a order zuya ingu chuan kara athil the ngil chuan lamin a chuak thei hlawa kinyanan
kar chabi pe a chuak ve tur chu jaudong chuan coach thar te chungchang alo soipui vat inguo chuan I yang a hmu chuan a pan vata midang an omve empo poisalo chuan I yang chuan alo fopa atal zui vat I yang chu anu in a ko sakhum dan awanga a lakalung oi lo ani em a zota I yang chuan lo hnial vatin kar hnunga a thil da a zon chuan thil zong der du su alo ti a I yang chuan a zon der lo thu in a chang le mai inguo ero alung oi bik to lo thung kalau zong che emo iti po kha ka zong bik lo che ti in kalsan mai chu atuma I yang chuan chel vatin lo ngak turin ati a kar hnung lam bok chu a hai le inguo chu akal luya I yangan a auna po chu shelo derin a kalsana I yang chuan a thil lei sak pek atum chu a khai ring to restaurant chunga thlen nuwa inguo chuan let le chu a du rum jaudong le kinya na nu te nen anin biak lai chuan I yang lo luta I yang le jaudong chu in bia in I yang chu alut ve ngal bok Jian yangan Mr. He nena I yang chungchang soipui chuan Mr. He chu alo phur le to hle a I yang chungai viau ma se a thei chung chu thu patuma a chung te chuan an dem loi bok keini kum towa ani angte engwangin nge kan hwa jenganga ti in ani po anui zuya Jian yangan I yang China a om thu le zan ma salama alo thlen to thu a soi chuan a chong hlom hle cheng yan chuan apa in a en ngal ringot chu engma a shat bik lo thu in a phangal vat Jian yangan I yang thil ti le atum te shilin a in lei thara a ria ngal thu chu a soya an khongai hlom hle a ma se Jian yang chuan chen na tlaka a chung lam an pei to thu chu a shil ve bok Mr. He chuan I yang chu China o ma se a hne na pan nga lo dana thil dang bai pui tur nei ani chu a ringa an zawai chuan I yang chu nga ka hun pe turin a cha hlom bok I yangan ina thlen chuan Jian yang a tur hon te chu a hmu a Jian yang chuan anu in I yang ta na a thon te chu soilang lovin a chan te hne na changa a hon angin a soya nar lo turin a ti bok I yang po in ei tur tiriral mai chi ani lo wangin apom ve maya I yang chuak vut chu zui ve in nine ball khelna tur bi katan in guo I pwala ball chaber chi a le sak thu a shila I yang mela chang chuan in guo nen anin kar a tha chia lo ti a she theya in ngai zona a chuan in ti thiam lo chang chu a om tur a lom ti in ho chang om te chuan in zom na a nge du zok thu te chu a shil ve boka in guo po in zalmu hil theilovin I yangan abya khun chu a changa be ma sa tu zok ni atum lo bur thunga a phone rik ruala phur zeta a en chuan jengi zok ani wangin a nwal pha hle a jengi nen chuan in bia in amu ta fu lo ti chu a shat viau bok nakto ka training turin kan kal dai dona vo in tlai zen re chwa dun karil ru ve kha ania shilpo ka shilman lawa ti in a vuin wa nimin lo ka lo kala ni sia engtin nge inin ho mana jengi in ti chuan thil thleng te chu a shila a biak lo wangin a vui hle bok nangman tinge biak ma sak mai lo a ti chuan a tum lo thu chu a soi khuma a chan mun chu dikviawa angai bok jengi nen anin biak lo hnuwa po chuan lung oi lo na hlirin ala khata I yang mu hil theilo chu Jian yang harve chuan darza ta zota jinglam ani to awangin Jian yang chuan tho chuak lo la tuk chuan siam sakin peta che ti in a fuya I yang chu a tho chuak ngal bok in guo chuan tuk chuan ei sok sokin a chuan na turbas lampanin a chuak ngala a chanu chuan I yang lo le to ti a shat ve wangin Ibial pa in alo shwai che karinga alo ti a in guo chuan thil thlenga om thu chawin a chang an chuan nu loka I yang chu a thleng ve che a in guo nena tuk chuan a ken sak thu le a nga thu chu a thon ngal bok in guo chuan a phone en lo wangin a hmu lok lova
bus sadina tuk chuan midangin nei hlan chuan in lama a eito wangin a chuk ve lova phone en chuan i yang a message a mu ve chawa i yang chu a call ngal bok i yang chuan a nga thu chu alo soya training turin khopui pon lama kan chuak dai to alom ti in zan lama a biak lo wangin a thin rim thu le a shil lok lo pha thu te chu a soi zuya ni lo se chu kanin mudai to turania atili a i yang chuan soi masak ber tur shelovin angoi renge ingu chuan midang ba sa anlu le ma in a soi du soi thwai tur chuan atura i yang chuan i lo let le huna mi shil donia kangai le tuk che kan ho to ange ti in anin biak na chu ati top da ya ingu chu aril ro boi hle bus driver a phone man zo nuwa a thu soi lo she tu in ingu a mu chuan anu puinen anin hau chana soi ve maya in fiami in nya hun all in nei lo nen competition chan alani don chuang lova zan khatal chu mani in lama hun man li om chewanya ti zuin mani in lama hun an man thei chung rei lo te chu alo vui pui ve hle a ingu chuan a rilu thlakin driver ne na chuan an ina thil a thei ngil thu chu a soya a chanu ne na abung ro lo ngai ven sak tu ra shil turin a cha zui bok taxi in kalokal le mayang ti in a let le a i yang chuan jian yang chuan nu chuan jian yang a ron angin mut phota tuma sanya o chu ati tur shilin a au zuya a mut ma chuan a u bele photin a fanu chuan ati boi veu chuan a ompui thei thu a shil ma se a u chuan a fanu chu a har em awangin ati boi hlawa anti ti na kal zela chuan a u chuan ingu o inen anin kar man ro atana mana tum ti sha thiamin anuya za hle ingu o in kongka hun chuan sanya o ni tura anga ya ingu o I o sha jwal chuan a hoilet vat ingu o a mu ta ka chuan a u ne na anin biak na chu ati top zuya ril nuam lo deu om chuan ka training ati boy thei don sia ti in ingu o chuan akal chan chu a in soi fia nga la I yang chuan alo kwa ngal vong vong a u nau nu ne na anin hau dan te a shila I yang chuan lokal lo po ni la zan lama run kal karil ruk thawa ti in anin biak lo awanga zan amu thei bik lo thu te chu a shil ve bok anin mu thiam lo na te da cha in pomin anin fob zui vong vonga kanin mu apyang in iti ve zia a in guo ina ti chuan thlani nuwa kanin mu le thei chawa ka ti zia lo chuan bel padang I lo zong palanga sin ti in a fiam le ta I yang chuan a compass or chu a mu tira aban watir to in a chung lama in guo I pualin thu a chutir boka I yang chuan a thil lei sak ala pek lo chu a pe bok a mani ya a pek tum to khani in guo chuan thum tu ya ti hle amu pa ya tum chu I yangan kutalo do a polai dewa om kher angai lo tho chu a shel bok nileng chuan hunan mangdu na I yang a room lama an tom reng nuwa in guo I training camp lampan tur chuan an chuaka jian yang blind date nei zo chuan a kar chabi a ho tir bok I blind date chu engi an ati chuan jian yang an phur taka a chang tur chu kalau ho huna I soidonia tuna chuan soile ri su in guo ka vatha photange I yang chuan alo ti khalle a jian yang chuan a let le hun tura zota ala reidon ema wang chuan I ngai thlak man lo te chuan min zo lo mai tur che ania a ti zui nuwa